Thlirtute in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum kan video ah chuan Mizoram sorkar department hrang hrang hnuaia Group B Non-Gazette hnaruak MSSSB, Mizoram Sub-Ordinate Service Selection Board in hna lakna tur advertisement a tihchhuah tak kha kan bih chiang leh dawn a ni. Post ruak zat, Post ruahna Department, Exam Pattern, Exam Syllabus leh hriat tur pawimawh te tun tumah hian chipchiar takin tarlan kan tum leh dawn a ni. Kan sawi fo thin angin Mizoramah hian hnalatu board lian deuh deuh pahnih kan nei a, MPSC leh MSSSB te an ni a. MPSC hian Gazette Officer post chin a la a, MSSSB hian Non-Gazette post chin a la ve thung a ni. Tun tuma Mizoram Sorkar Department hnuaia hnaruak han en ho ta ila, pakhatnaah chuanin Revenue Inspector, pahnihnaah Revenue Sub-Inspector, pathumnaah Extension Officer, palinaah Field Facilitator, panganaah UDC, paruknaah Stenographer Grade Three te an ni a. Post ruak zat, Post ruahna Department hna dil tura thiamna neih ngai te, kum bi thliah leh hlawh bi te han en ho leh ta ila. Revenue Inspector, hei hi Land Revenue and Settlement Department na ruak a ni a, post pathum a ruak a ni. Pay level hi 7 a ni a, chu chu cheng singli, sangli leh zakua atanga nuai khat singli sanghnih zali inkar a ni dawn a ni. Dil theih te ah hianin graduate chin tan a dil theih dawn a ni. Tin, Mizo Language Middle School Standard chin tal kha thiam a ngai a, chu bakah computer certificate kha neih ngei ngei a ngai a ni. Diltu chu kum 18 atanga kum 35 inkar a ni tur a ni a, amaherawh chu STSC Tribal tan kum nga dang ngaihna thiamna a awm a, kum 40 thlengin an dil thei tihna a nih chu. Revenue Sub Inspector a awm leh a, hei hi Land Revenue and Settlement Department hnuaia hnaruak a ni a, post pali a ruak a, pay level 6 a ni, hlawh kha pay level 6 a ni a, chu chu cheng 3000 704 atanga Nuai khat, 10,000, 20,000 zali inkar an hlawh dawn a ni. Graduate chin tan a dil thei anga, Mizo Language Middle School Standard chin tal kha thiam a ngai a, tin Computer Certificate neih tel a ngai a ni. Diltu hi kum 18 atanga 35 inkar an ni anga, STSC tan kum nga dang ngaihna thiamna a awm dawn a ni. Extension Officer, hei hi Commerce and Industries Department hnuai ami a ni a, post pakua a ruak a, hlawh hi pay level 6, 3000 704 atanga nuai khat 10,000 20 inkar a ni dawn a ni. Graduate chin tan a dil thei anga Mizo Language Middle School Standard chin tal thiam a ngai a tin Computer Certificate neih a ngai bawk a ni. Kum 18 atanga 35 inkar an dil thei a, STSC tan kum nga ngaihna thiamna a awm bawk a ni. Field Facilitator, Social Welfare Department hnuaiah a ruak a, post pariat a ni dawn a ni. Hlawh hi pay level 6 tho a ni dawn a, graduate chin tan a dil thei anga, Mizo language kha middle school standard chin tal thiam ngai tin computer certificate neih a ngai bawk a ni. Desirable ah hianin duhthusam ah chuan Bachelor of Social Work emaw, Bachelor in Sociology emaw, Bachelor in Psychology leh a chung lam thiamna nei kha duhsak an ni dawn a ni. Kum 18 atanga 35 inkarin an dil thei a, kum nga ngaihna thiamna ST tan a awm a ni. Pangana chuanin Upper Division Clerk UDC a ni a, post ruak zawng zawng hi panga post nga a ni a. UDC MSSSP Department ah leh SAW leh GAD Department ah te khanin post pahnih a ruak a. Tin, UDC Printing and Stationery Department ah post pakhat, UDC UD and PA hnuaiah khan post pakhat a ruak bawk a. Tin, UDC PWD kan tih Pianphunga rual ban lo te tan Reserve Quota post pakhat a ruak bawk a ni. Khang te kha UDC post ruak te an ni a. Tin UDC, Combined UDC post ruak te kha Pay Level 6 an ni dawn ni. Hlawh kha Pay Level 6 an ni anga 3000 704 atanga nuai khat 10,000 20 inkar hlawh a ni dawn a ni. Dil thei te ah hianin Graduate chin tan a dil thei anga Mizo Language Middle School Standard chin tal thiam a ngai a tin Computer Certificate neih a ngai bawk a ni. Kum 18 atanga 35 inkar tho khan an dil thei a, ST tan kum nga ngaihna thiamna a awm bawk a ni. Stenographer Grade 3, Hemi hi post panga a vai na ruak a, DPNAR, SSCW Department hnuai ami na ruak a ni a. Hlawh hi pay level 6 a ni a, cheng 3000 704 atanga nuai khat 10,000 20 inkar a ni a. Graduate chinin an dil thei a, Mizo Language Middle School Standard chin tal thiam a ngai a, tin Diploma Certificate in English Stenography ah khanin Certificate, Diploma Certificate kha nei a ngai a, chu bakah chuan Computer Certificate, DCA, kan tih kha 6 month course tal kha an nei ngei ngei tur a ni bawk a ni. Diltu chu kum 18 atanga 35 inkarin an dil thei a, ST tan kum 5 upper age relaxation kha a awm bawk a ni. Kan hriat tur chu hnaruak a zir khan exam hming hrang hrangin then leh a ni a, nakinah exam form online atanga kan fill up hunah khan kan hriat chian a ngai dawn a ni. Pakhatnaah chuanin Combined Graduate Level Exam tiin an then a, hemi Combined Graduate Level ah hianin Revenue Inspector kan tih te, Revenue Sub Inspector, Extension Officer leh Field Facilitator kan tih ang chi khang post pali te kha khami Combined Graduate Level Exam hnuaiah khan an awm dawn a. Combined UDC ah hianin UDC post hrang hrang department ah khan MSSSB te, Printing and Stationery te, UD and PA leh PWD Reserve category khang ho kha Combined UDC exam bik ah khan a awm ang a. Tichuan Stenographer Grade 3 a awm leh bawk a, DPNAR hnuaia post ruak kha a ni a. Khang exam te kha kan post duh a zir khanin kan thlang mai dawn a ni. Tichuan form kan fill up hunah Combined Graduate Level Exam post 24 awmna kha kan select chuanin kan exam result a kan tih that dan a zir khan kan merit list kan rank a zir khan Revenue Inspector nge kan duh anga, tin Revenue SI Sub Inspector nge ni anga, Extension Officer nge Field Facilitator nge khatiang chi kha kan exam a kan result, kan performance a zir khan, kan rank a zir khan kan thlang mai dawn a ni, kan preference order a zir khan. UDC lampang kan duh nih chuanin Combined UDC kha kan select anga, kan tling a nih chuan exam a kan tling a nih chuanin kan merit list kan rank a zir khan kan thawh duhna ber department kha kan thlang mai dawn a ni. Entirnan UDC ah MSSSB ah emaw Printing and Stationery emaw UD and P emaw khatiang chi ah khanin kan thlang tawh mai dawn a ni. Stenographer Grade 3 pawh kan fill up duh a nih chuanin khami ah kha chuan thlan tur em em awm lo a, SSW, DPNAR hnuai mi kha a ni deuh tawp mai a, kan tling a nih chuanin khami department ah khanin min post mai dawn a ni kan reng a zir khanin. Syllabus leh mark distribution te han en leh ila, syllabus leh mark distribution tin hnaruak advertisement hi MSSSB official website chu chu msssbmizoram.gov.in msssb.mizoram.gov.in atangin a download theih a. Tin, download theihna link hi video description, hemi video description ah hian ka dah tel bawk a, kan lo check out dawn nia. Syllabus leh mark distribution te han en leh ta ila, pakhatnaah chuanin Combined Graduate Level Exam bikah khanin paper pahnih a awm dawn a ni. Paper 1 leh paper 2 a awm ang a, tin hemi hi MCQ a ni vek dawn a ni. MCQ a nia nga, paper 1 leh 2 kha mark 400 a pu dawn a ni. Paper 1 mark 200 a pu ang a, Paper 1 ah hianin GK question 50 mark 100, General English question 25 mark 50, English Comprehension question 25 mark 50, tichuanin total ah question 100 mark 200 a awm ang a, darkar thum chhung chhan tur a ni dawn a ni. Paper 2 ah hian mark 200 tho a ni a, Basic Computer Knowledge question 50 mark 100, Simple Arithmetic question 30 mark 60, General Intelligence and Reasoning question 20 mark 40, total in question 100 a ni anga, mark 200 darkar thum chhanna hun kan nei dawn a ni. Combined UDC en leh ila, paper pahnih tho awm leh dawn a, paper 1 leh 2 awm dawn a, full mark hi 225 a ni dawn a, paper 1 ah hian mark 125 darkar thum chhung chhan tur a ni anga, chutah chuanin General English mark 75, Précis kan tih mark 25, English essay mark 25 a ni dawn a ni. Tin paper 2 ah hianin mark 100 darkar thum tho chhan tur a ni dawn a, General Knowledge 75 marks, Simple Arithmetics 25 marks te an ni dawn a ni. Pathumnaah chuanin Stenographer Grade 3, Stenographer Grade 3 ah hianin pakhatnaah English Stereography a ni anga, hemi ah hianin 80 words per minute for 5 minutes dictation a awm dawn a ni. Chuan 10 minutes reconciliation a awm anga, tin typing hi 30 minutes typing awm dawn bawk a ni. Error, maximum error hi 10% bak kha error a theih dawn lo a ni. Tichuanin hemi shorthand speed test qualify chauh hianin written exam an bei thei dawn a ni. Written exam en leh ta ila, General English mark 100 awm anga 36 pass mark a ni dawn a ni. Darkar thum chhung chhan tur a ni anga, GK mark 100 36 pass mark a ni anga, darkar thum chhan tur a ni dawn bawk a ni. Khing test pahnihah te kan tling a nih chuanin personal interview kan hmachhawn leh ang. Personal interview hi mark 50 a ni dawn a ni. Application fee hi cheng 200 a ni a, general tan, keini STSC tan 150 a ni dawn a, tin rual ban lo PWD kan tih ang tan khanin chawi a ngai ve lo a ni. Apply dan tur han en leh ila, online atanga apply tur a ni dawn a, MSSSB online portal atangin kan apply dawn a ni. Link chu msssbonline dot mizoram dot gov dot in. Video description ah hianin hemi link hi ka dah a, khat atang khanin kan duh chuanin kan lo en dawn nia. October ni sarih, 2021 atangin online atangin apply theih dawn a, last date hi November ni riat, 2021 a ni dawn a ni. Online atanga apply dan hi remchang hmasa berah tihchhuah kan tum leh dawn nia.